tampang hi khatla capital complex panthak na nia tai hi tian kal tha sela lai la eng lian pui bulmi khu MPSC building khan ye kan setiam om ti khan chuan hi high court tur ni hi ta tang hian lam chianga tuna hianin mauboka ka oma mauboka tang hian lam chiang deuh leka kan ti khan amuna poson rem chan huna la kalila thang chuan khit lampang a chung tlang lampang khi luangmual tlang vek ani chuan so lampang so a chung so tawar omna ta so lai so tan hril ani thunga ti chuan tai hnai lampang hi government complex khani tuna chuan ainon veng ti khani to ni ainon vengin mingan thlak to a chuan hi capital complex an biak in khani lampang so khatla chung vek khania chuan maubo ka tangin ti hian kalrem chan pai kan video a zoi ni sakan ti na chan deuh ber pakhat chu high court tur hi hei amoi sor khop mai avar thaboka kan thu boi hi min rem masak berang ti chu hlo tagani khati chin kha ni phot sela thange